miso helpline so channel lo thir thin pu te zong zong te in safa in chi be kan pu le chewa hai tun tuma hian video tharnen karon le ta a tun tuma hian in topic poimo tak mai kha kan ngai thau le do na chu chu mitin imna nurai tlangwal te le nupui pasal nei te pon yanga kan mamo Kawppui tenen kan kara buai na lo chua chan chi som pani kha on soi kan tum lenga hi itan le I Kawppui tang khanin a poimo em do na chuwang chuan abula tanga top thenga lo en le tu chain ka du chea hei nunla tlangwal laya in mangai the em hanin nei nu loka rin anga thil kal tluang lo zo vek mo khatyang chi nge mangai lo po ni chuang lo mar chu nge anin kara buai deuh reng mai khatia ang re renga omang chi kha anum ve ya chuwang chuan topa in then na kha chuak tu em ya chuwang chuan buai na chin fel na konga poimo ma saper chu buai na ro chuana pulpui hriat kha ni ya achan chiang taka hriat ani nuwa chau khanin chin fel da tu kha a hriat thei thriani chuwang chuan tuntuma po hian khami achan ang chi kha ron se kan tum do ni ore ma sapera chuan ole fa te han nei chuanin puipui tur te alo tama puipui tur te lo punga tin nupa ni po mo ngai nei ole me ya chungkwa har satna eng emo alo umve zel pok ne khanin in ngei sakna atlak niam na hmuna nupa en later tel riani tin hei ngei zong na hin kar puro ga po ani thawa kan buai lutuk te ni kha chuanin hei na paimo thil thul paimo ni kha chuan thusana ni ya khami ni lem lo kha chuan in ngei sak hi atha achan chu in ngei sak lo lutuk te hianin kanin kara temeyang khi hi aum du em thina chuwang chuan in ngei zona te nu pain kara po in ngei sak hi atha ni khering hi tha panina chuan ole inti lom ton hi athul em ya thil pakhat ka inti sak ton chang puwa mo lom na chang shelo lom ompoa omlem lo mo lom mel po omlem lo kan ni chuanin kan Kawppui ta khanin thil thadang ti le po kha phurom to lawani chuan thil hote po ni se lom thiam hi atha ani ti lom omhle me ya han ti mo chung la kan lo lom tuk lo ani poin han lom tervel thiam vel te po kha kha lom lo mel deuh top ai kha chuanin atha hrim hrimani chuwang chuan eng po ni se alian thama po ate thama po lom thiam hrim hrim hi atha ni chuanin kan Kawppui in kara khanin himna min pethin do ni ole nupa in kara po nianga Kawppui te in kara po anianga hoi hom na hi apoimo em ya khongain hanti te dong tu ta hian nuam em ni chuwang chuanin nei khatiang tilem lawa thu nei tu zok niom taka han om hi Kawppui te tan alo nuam thu lo khop maya chuwang chuanin khami kan hriat apoimo em ya hoi hom hi kan zir apoimo em a hei chung ko tropul atanga hei chung kwa tingen yang nun phung azir te hi ani ve du khop meya chung kwa atanga hei changmoi tak mai atanga chuak ani chuanin hi kha ngei zong Kawppui ya po hoi hom nge ya amaro chu chung kwa tropul kha atanga chuak kha dik lo ani chuanin hoi hom na nungchang te kha chuak lem ani chuanin kha lo rei dewa tingen yang nungchang te azia te ka in hriat chian deuh nu kan lo nel deuh nu khanin eza tak tak kha chuak du khop meya apoimo bera chuan chungkwa kan lo selen na khanin alo zero lo ani poin hoi hom zero hrim hi atha a Kawppui te in kara ngat phei chuanin hoi hom hi zero nge turani khanin kan Kawppui in kar bo ro kha timeyang ati tha lo theya chuwa chuanin kan tongkam ina hoi hom lo chuanin kan Kawppui in kar po kha timeyang acha thuai thriani chuwa chuan hei apoimo khop mai atot lia chuan ole pathian thuwa po mangai na masa ti thu te kan hmuwa kanin kop tir live vela kanin mangaya kanin ngai thei em nachhan chu mangai na chom na tongkam mo ka ngai thei lu che emo ka ngai khop mai che emo ka du lu tuk che sin ti ang chi kan man thin wang ani ya chuwang Kawppui kan nei nuwa po mangai na chom len nan chung thau chu an la poimo reng ani khatyang kha kan tongka tanga chuak tlem
thi le tuk emo ani chuanin timenga tak apo khanin khatia han ngai serious tuk ang chi te kha aom thin aom lo ve thei lu tuka chuwang chuanin khatia ang tong kam han man zeu zeu te ka ngai thei lu tuk che mo ka ngai che mo ka mangai che hanin ti zeu zeu thin te kha poimo ni chu chuwang chuang khatia ang tong kam te kha tloma la lawin mo zak lawin kan lo mangwar thin do nia a chan chu ika tanga chuatam na kha chuanin inun khanin inun kha hruenge nge do ni chu chuwang chuan hi kan lo hreneng do nia wala dot lia chuan ole Kawppui thlin na lam mulowa athlin na lam hlir I hmuwa I soi thiam viau thian ni chuanin buaina chok chuak tu khai ni zel do ni hei po hi video ma salama khanin kan soi to thawa Kawppui thlin lo na I mu thei viau ni chuan za mu ni chuan ti me yang ale thok mo kha aron huwe thau do ni asan chu mishing fam kim kanam lawa tling lo ve kan ni ya khanin kan thin lam na kan hriat thiam ton saka kan ngai dam ton sak thin mo kan in hriat thiam ton na hi poimo khop mai henga hianin nupa te Kawppui te po in mangai na kha in hriat thiam ton atang khanin kan inkar bo ruak po tingen yang in za ton ate kan in mangai na chom ton na te khan poimo ema kan inkar bo ruak po kha alo him chho ta tel thriani chuwang chuan kan thin lo na lai in pu sak chut ai chuan nge in hriat thiam ton na in fui sau sawa in ngai dam ton na hi poimo em ani ole tot lia chuan ole tiang mi hi anom ve chok thina inulat lai felte reng nen emo itlangwa lai felte reng nen mana kha chuan chu tiang kha tiang chuan ti ya tuna chuan kha tiang chi khamo in chhuat chal na ang chi kha tiang ang mang thiam na tuk ho hianin an Kawppui ti ne na anin kar anti buai tu em pokani chuwang chuang kha tiang ang chi in chhuat chal ching mo nun hlui in phor sak ching ang chi kha athalo ema khatiang khanin nupa inkar boruak tam takha emo ngai zo na inkar boruak tam takha ati chathina ni ti kha lo hrele bok taila ole totlia chuan ole midang din mun kan owa an nei ang nei ve kan chak huam hianin kan in chunga puina chuak tu poka tin Kawppui inkara po hian ro ni ya mani Kawppui te a mo du tok lo dinan lung oi lo midang ai thadeu zok mo nia hriata ka tianga kop ching kop lor ching te kan te taila khatianga amiler te ka anti taila kan soisol khar lawanga khatiang chi te po kha hei midang din hun wa o na mo tin mi nu emo mi pa emo mo mi ngai zong emo chu sak ching ang chi te kha tiang chi te kha tam tak chu kan ching thina khang khanin kan Kawppui te inkar bo ro kha tam teng am te chatria ni chuwang chuanin khatiang kha chin ho lo turani ya mani Kawppui te timeyang kan mangaya kan duwa thu kan lo tiam to nangi ka mangai ber chemo khatiang ang kan du ber kan nei to ni kha chuanin lung oi mai kha atha ema lung oi lo na chuwang chuan ke mani din mun mo kan chan to ka hen lung oi tiamila chu atha berani ole dotlia chuan ole mishing te kan sual na lian tak mai pakha chu hai midang aya in muthiam reng mayang chi hi ani ya hai kan Kawppui inkara po hianin athiam lo zok ani te kan hrem emeya mani that na chu kan sei zo ni mo chu midang that na kan sei le zo thin poka ka thiam lo zok ani keima tik lo fang leu ani han ti te hi tam taka chu kan hre tlat thina in pha niam na ang chi kan nei lo thina amaro chu in pha niam na ang chi lo poimo emeya Kawppui inkara ngat phai chuan chuwang chuan khami in pha niam na te ka thiam lo zok ani han ti na tong kam te khanin hei kan Kawppui boruak thale tura damdoi thatak mai pakhatani ti kha kan soile duani ole totlia chuan ole hei tam takin an zom thailo fo thin an chin fo thin ani ya apoimo ya hei antinanin nupa inkara bik takin ai chung koin har sat na atoemo amitang anga ma son hlei thailo emo hianin hei mai chatam tak hianin han ti la an pasal te hi
mi pa te tuk ve lo anga sei an ching thina ra tha ero a chuapui lem lo fo mai hai mi singa hianin eng tiang khopa lo tharau mi po hianin tharau mi na in me yang hai alu chua le thei lo nia in hriat na eng emo te hi om renga tinanin nupuin a pasal chu mi pa ang ve lawa mo te khin fo ang chi emo pasal te jok po in nupui te chu hai mi nu ang ve lawa sei fo emo ang chi mo khatiang ang chi ya khanin buai na tam takha a chuak thina ni chuwang chuanin khatiang chin fo phei chuanin a topa in then de mai ang chi kha du ani chuwang chuan khatiang chi kha chin lawa tra a mi chung kwa top kharnan mi chung kwa mi nupui pasal va o ang chi re reng te hi kan ti turani lawa chuwang chuan enge in hriat chian khanin in nu pa ai khanin an om lo de zo kan ti kha hriat turani ya chuan in ngai tlomate in ngai dam ton na te tong kom moi le tha te hi man ruwa a kan mang war turani chuwang chuan kha khanin kanin kar khi kha asiam thawa thin do ani chuwang chuan tunai Kawppui kha itana khuan ruat ta thaperani ti hanring bur meila chu chuan rin omna le Kawppui te ta na in pek na kha asiam sak don che ni ole he video hi ilo vlog puya ilo tangkai pui ni chuan subscribe button kha khongai ni lo click lo ni chuan no click sak vela notification bell ka metin all te kha lo click le la video tang thazo ilo chale zel thin donia ole in safa in mangtha kun manu le vekule